Awle tunah hei Aplawm ah Lucknow office kawtah ka awm a ka hnung ami hi ka hnung ami hi umm Aplawm office ania chhawng khat chhawng hnih chhawng thum chhawng li lai ania hei hi office chiah ania warehouse ani lo a warehouse hi umm transport nagar ah heta tanga kilometer ruk lai a hla ah a awm a heta tanga kilometer ruk lai a hla ah a awm a chuvang chuan office chhung chiah hi ka rawn fang ang a a tlai tawh avangin tunah hian dar ruk pel tawh a helai hi chu khua la thim lo a ih hnathawk te pawh an haw an haw deuh vek tawh a hei ka fang kual duh vangin an la hawng hram hram a umm hnathawk a chanve vel an haw tawh a a chhung ka rawn ti lang kual ang a chhung ka lo fang ang a in lo en dawn nia lut ang aw. Pawn lam atanga lan dan hei khi khi Aplawm office building ania lut chhin ang aw helai gate hi ania hetah hian an haw deuh vek tawh hnathawk te hi gate keeper a awm a saw lai saw saw ka thlalak te pawh a lang anih saw zak lutuk saw sawti saw keimah ka lang a hei hi Mizoram Aizawl recognition day te khan lo tar anih hi aw chu ang aw a chung hi chhoh thei a a chhungah hian kan lut phawt ang e pawn an tar ho hi a en leh lawk ang hei hi an function leh na vel ni awm tak a ni. Lut chhin ang aw hei mawi khawp mai Hello. Good evening ma'am. Good evening how are you? I'm fine thank you. This is Miss Mrs. Sanskriti Mishra. And you work in? Aplomb Healthcare as a customer relationship manager. Aw hei customer care te nangmah mi tam tak chu rawn be thin ang cheu hei Miss Sanskriti nia in lo hria ang a hei lo text thin tu cheu lo call thin tu cheu kha nih hi hei helamah han an tar a hei te ka thlalak a awm leh tawh helamah chuan ka lar khawp mai hei chuan hetah han thutna te a awm a hei reception ania hei reception ah hian she work here is as a As a operation in a operation department as a operation officer. Oh okay hei operation department a an lo ania hetah hian reception a awm a chuanin hei lamah hian clothing accessories hei chu an tar mawi ve mai mai a nih hi hei product thenkhat te an tar a chuan hetah hian warehouse a awm lo a. He lampang hi he lampang hi online department ho awmna an haw vek tawh zan an lo an lo office khar hun tawh a hei hi general manager niin ka hria chuan hei he lamah hian bungrua an thawn chhuak a ahh hei hi warehouse chu ni lo a warehouse chu transport nagar ah a awm a saw lai deuh ah sawn a hla lo ta hei warehouse atang an la phei a tah hian hei an buai tawp tah hian mi tah hian mi pali vel an thawk a an haw then tawh hetah hian bungrua te an pack a hei haw hunah pawn he lampang hi chu an la buai deuh. Hei hi introduce yourself sir. Satyam Mishra store incharge in Aplomb health care limited. Hei Lucknow atanga bungraw rawn thawn chhuak tu ber cheu hei Shivam a nau Shivam little brother What is this? Store can I? Eh this Oh hetah toilet a awm a Can I go upstairs? Who is Tejendra? Oh kan thinchhe pa awm anih chu kan han chho chhin ange. Chung lamah hian kan Tejendra sar a awm anih chu. Hetah hian a chung leh hi a plum vek tho ania hei chu anmahni chenna anih vangin kan lut lo mai ang. Aw hei discussion hall ania saw saw te saw kan thlalak te an tar a. A hmasa ber a saw ka lang a ni saw saw. Helai hi thil discuss nan vel hmun a nia helai hi hnathawk ho. Hi sir can you introduce yourself? Sir can you introduce yourself to to team Mizoram? Your name? Neeraj Mishra. And you work as? Graphic designer. Graphic designer hei kan graphic designer. And hei hi Tejendra tu pawh ni hriat IT manager right? Hei a lar ania you are very famous in Mizoram. Hei in hmuh chak em em kha. And this part is Accounting section. Accounting section hei kan hlawh the one Sunil Maurya. Where Sunil? Oh hei this is Sunil kan hlawh lo thun kha. Hei kan hlawh lo thun tu pa ber kha ni chu. He lampang hi account department ania chuan this one is sir that one M_D sir office hei kan M_D sir office ania amah hi office ah a awm lo a office hi bei nuam khawp mai hei. And this one? Isha ma'am. Hey Isha ma'am. Isha ma'am. Isha ma'am work as? Product research and outsourcing. Oh, product research and product research tu. Kan product siam chhuak tu ti la. Hei hi nge kan en Hei hi kan Isha ma'am awmna a nia. This is director room. Hei director room a nia. An inkhar vek tawh a. An haw deuh vek tawh a. Chuan hei chu toilet te hei hi rawngbawlna eitur vel an siamna kha zawng kha upload office. Kan rawn tih lan thei chu ni e. E pawn lam atang hian kan ti lang leh ang. A pawn lam pawn lam view rawn ti lang leh zuk ilang chuan a zo a ni mai. Aw pawn lam pawh nuam khawp mai he view a boruak a thiang bawk sia a building a thar in a changkang a hei zawng hi ni e zavaiin vai vai vek le. Bye here's the staff from Lucknow branch right say hi everyone.